Kumin 2025 chhunga Pathian ni hnuhnung berah hian min hruaitu Pathian hmingin chibai tha ber ule. Vawiin nun kawng hruaitu atan Lal ber chu chawimawi rawh u tih kan ngaithla ho leh dawn a. He thu hi Lalpa nen kan inpawlna atan kan lo hmang leh theuh dawn nia. Petera lehkhathawn pakhatna bung hnih chang 17 thu hi lo ngaithla ila. Mi zawng zawng chawimawi rawh u, unau ho te chu hmangaih rawh u, Pathian ṭih dek rawh u, Lal ber chu chawimawi rawh u, Lalpana thu malsawm rawh se. Amen. Pathian thu hi a hlu thin a ni. Mihringtu pawh hian fuihtu leh faktu kan mamawh a. Tu khawhriat loah hian phurrit te, min delhtu harsatna te kan nei fur thei a ni. Nun ngui leh chau takin mi hmuh a harsatna nei ve ngai lo ang mai siin a ruk a rum fo siin kan awm fur hlawm thin a ni. Kan mihringpui te, kan thian te, kan rawngbawlpui te han fak te hi mi tam tak chuan kan harsat thin a. Fak phu kan tih lem loh pawh ni se, fak derna hrim hrim pawh hian tu pawh a ti phurin a ti chak thar thei fo thin a. An tan inspiration a ni thei a ni. Insawisel lam thu ringawt hi chuanin min pawt down rawih rawih thung a. Fak derna mai pawh hianin patling pui pawh hi ah Kan zawh tawk ai rit thingtum te pawh min put tir lawp lawp thei a ni. Chutiang tak chuan fakna hian thil hi a ti thei thin a, chuvang chuan kan ka atanga mi fakna thu te hi kan tihchhuah tam a pawimawh em em a ni. Tin, fakna leh fuihna mamawh lo khawpa mi tha bik hi mihring zingah tumah kan awm lo tak zet a. Lal Isua chauh hi Fak phu awm chhun chu a ni a. Chuvangin Pathian thu chuan, Mi zawng zawng chawimawi rawh u, a ti a ni. Mahni aia midang tha zawk ka ruat hi Pathian thu a ni hrim hrim. Chu chauh a ni lo, unaute hmangaih pawh hi Pathian thu a la ni zel a ni. Hmangaih tih hi kuah ngawih ngawih emaw, pawm ngawih ngawih emaw A kawk ber lo va, mamawh inpek te, induat hliau hliau te pawh hi a ni ber chuang lo va. Hmangaih tih hian an chhiatna lam ni lo an thatna lam zawng zela kaihhruai hi a kawk thin a. Hmangaihna vanga inkhalh kal te, infui te, inkaihhruai te, inzilh te, han inhauh thleng pawh hian a ni a, kut inthlak te thleng pawhin a ni thei a. Chutiang anga kan ngaihsak te hi hmangaih tih hianin a huam thei vek mai. Mihring tu pawh hianin fuihtu leh kaihruaitu tha kan mamawh a, kan hmangaih te chu chutiang kawngah chuan theihtawp kan chhuah tlan zel a ngai a ni. Ringtute chuan kan rin Pathian hi engkim ti thei. Omnipotence, engkim hria omniscience, hmun tina awm omnipresence a ni tih kan hriat avangin kan ṭih dek a, a mithmuh a fel tak, dik tak leh thianghlim taka kan nun kan vawn uluk a ngai a ni. Kum tawp kan hnaih hret hret zel a, ringtute hian lal ber hi kan chawimawi a ngai a ni. Chawimawi tawh a awm theih lova, chawimawi zel tur a ni a. Pathian chawimawina hi ringtu nuna bet tlat, ringtu nuna a life style pawimawh tak a nih pawh a pawimawh a. Ringtu nun leh Pathian chawimawi hi a inhmeh hrim hrim a ni. Fakna hla phuahtu chuanin, Lalpa kan fak a che, kan dam nan apiang hi aw Lal Isu, i hming zahawm rawh se a lo ti a. Pathian khawngaihna leh duhsakna nausen Isua hmu thiam em em tu John Wesley-a pawh khan, Ka thawk ṭek ṭek chhung chu min siamtu hi ka fak zel ang tiin thutlukna nghet tak a lo siam tawh bawk a ni. Mite hi chuan Lalpa hi fak hian lo tum em em ṭhin hi a lo ni a. Philip Brooks-a pawh khan sakhaw biak dan dik chu mak tak leh ropui taka siamtu Pathian themthiam fak hi a ni a lo ti a ni. Vawiin kum 2025 Pathianin hnuhnung berah hian. Kan kum chhiar chhoh dan zawng zawng a, Pathian khawngaihna leh zahngaihna kan chan te hre reng chungin tun hun min hruai thlengtu hi Lalpa a ni tih hriain Pathian thuin a sawi ang khan Lal ber chu chawimawi rawh u tih hi kan thupui, kan nunpui leh kan hlimpui lo ni thar leh teh se. Lalpan a thu kan za tan malsawm rawh se. Amen. I tawngtai ang u. Lalpa kan Pathian chungnung ber min hmangaihtu. Vawiin Pathian ni hlu leh ropui tak mai min hruai thleng hi kan lawm a lawmthu kan rawn sawi e. Lalpa, Christmas leh tun inkarah ringawt pawh Mizoram chhungah mi tam tak ten tun hun hi min thlenpui zo tawh lo va, kan inthlah liam nual a ni. Chutih laia Lalpa, Kum tawp Pathian ni hnuhnung ber kan an thleng hrim hrim te hi kan tan hian a van hlu em? A dam lai te chan hi a hlu thin a ni. Heng zawng zawng chang phaka min siam avang pawhin lawmthu kan sawi e. Vawiinah hian chutiang taka min ngaihsaktu leh a khawngaihna min chantirtu chu Lalpa, chawimawi tur che kan ni a, Lal ber chu chawimawi rawh u ti a, nangin i thua min hrilh ang hian, vawiinah hian nangmah chawimawitu leh faktu kan nih theuh theihna turin he thuchah ngaithlatute hi i hnen ata thlarau hmun khat min chantir theuh vang che. Min chhandamtu kan Lalpa Isua hmingin kan dil e. Amen. Lalpan malsawm theuh cheu rawh se. Ni le nuam leh vek u le.